Kristian ringtu rinna lama mi chak leh mi chak lo hi hriatthiam a har khawp mai. Amah hi subjective ang reng a, mi thenkhatin a rinna lama chak an tih hi thenkhat chuan an ti lo mai thei bawk a. Amaherawhchu Bible te hianin ringtu chak leh ringtu a rinna lama rinawm a tih thei tute nge an nih tih hi tukin hianin a han en ho thuak thuak ila tha in ka hria. Awle ringtu chak leh chak loh hi mahni insawi ngawt pawh a theih loh a, tute emaw sawi ringawt pawh kha tawk zo lo mai thei a, Bible in a sawi dan hi en ta ila tha in ka hria. Thufing te ah khanin thufing te bung thum changa ah khanin ti hian kan hmu a, I thinlung zawng zawngin Lalpa ring la, nangma hriatna in nghat suh a ti a ni. Awle ringtu chak leh chak lo, a rinna kawnga puitling leh puitling lo hriatna atana tha ber chu Pathianah eng angin nge a rinna a nghah tih kha a pawimawh em em a ni. A bik takin ringtu chak kan tih hi chuan harsat hun a lo thlen hian Pathian kha a ring bur mai thin a ni. Jopa kha han en ta ila, Jopa khan a hausakna zawng zawng kha a chan vek a, a fate an thi a, tin a hriselna kha a tla chhe bawk ta a ni. Amaherawhchu Jopa khan kan en chuanin Jopa bung khatah khanin Jopa khan ti hian a la ti fan mai kha khan Pathian a rinzia kha a ti lang chiam em em mai a ni. Bungkhat chang 21 nah khanin Ka nu pum ata saruakin ka lo chhuak a, saruak vekin ka kir leh dawn a nih hi, Lalpan a pe a, Lalpan a la leh ta, Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Rawn ti daih mai a ni. Khang ang mihring tena kan ngaih a, tuarna zawnga tuarna rapthlak ber, hriselna, sum leh pai hausakna leh a fate an thih tawh hnu pawh khan Lalpan a la a pe a, Lalpan a la leh a ni mai, Lalpa chu fakin awm rawh se, ka nu pum atangin saruakin ka rawn chhuak a, saruak vekin ka kir leh dawn a ni mai a ti mai a ni. Kristian chak, Kristian a rinna lama mi chak hi chuan a nunah harsatna te, tawrhna te a lo thlen chang hian Pathian kha a hawisan lo va, a harsatna tawpah pawh Lalpa a ring tlat thin a ni. A chang chuan beidawn rum rumna tur te, beisei tur awm lo anga lan tum te a awm dawn a, khatiang ang hunah pawh khan Lalpa ringtu dik tak chuan vuina thinlung nen khawvel a thlir lo a, chu ai chuan a petu kha Lalpa ni tih a hria a, hriselna a ni emaw, hausakna a ni emaw, chhungkua te a ni emaw, a petu kha Krista a ni tih a hria a, Krista vek khan a pe let leh thei tih a hre tlat a, pe let dawn lo pawh ni se, a petu hnenah khan a kir leh mai niin a ngai thin a, chu chu Jopa nunah khan chiang takin kan hmu a, nang pawh i nunah harsatna a lo thlen chang hian, I complain thin em? I vui dur dur thin em? Nge chu ai chuan Lalpa a rin a, i nghat tlat zawk, nangmah leh nangmah kha han infiah la, han inchhin la, tichuan rinna lama i thlen chin leh eng anga chak nge i nih tih chu a rawn lang mai dawn a ni. Tin, ringtu chak lanna leh chu Pathian thu awih harsa tak anga a lan hun hun khirah pawh Pathian thu leh a thupek te kha zawm hram an tum thin a. Samuela pakhana bung 15 chang 22 ah khanin ah halral thil hlan ai khan thu awih kha Lalpan a duh zawk zia kha kan hmu a. I Abrahama kha Pathian khan a rosum zawng zawng ai pawha a dah pawimawh zawk a fapa Isaka kha hlan turin a tir a. Khatih lai hun khan Pathian thu awih kha a har tur zia mai leh Pathian thu zawm a har tur zia mai chu fa nei tawh phawt chuan kan hriain ka ring a. Amaherawh chu Abrahama khan khang ang hun harsa ah pawh khan Pathian thu awih kha a tum a, Pathian thu zawm a tum a. Tichuan a fapa Isaka ngei pawh kha halral thil hlan atan khan hlan mai duhna kha a nei a, chu a rinna chu chet chhuahna in a lantir bawk a ni tih kha kan hria a ni. Ringtu Chak leh chak loh lanna chu ringtu chak hi chuan thu awihna kawngah Pathian duhzawng tihna te Pathian thu awihna kawngah hianin sawi leh eng emaw han buai eng nge ni han complain kual vel nei loin Lalpa thu a nih chuan zawm mai duhna kha a nei thin a ni. Nang pawh Pathian thu awih i harsa tak anga a lan hun fiahna a lo thlen lai te hian Pathian thu awih zawk nge i thlan a, Pathian thu awih aia awlsam zawk he ti lai a helna zawk kha i lo thlang thin em? Nangmah leh nangmah kha han infiah thin la. Pathian thu awih hi a awlsam hun chu awm thin a ni tawh. A bikin keini Mizorama chengte chu ram ralmuangah kan cheng a, kan Kristiana te Pathian chibai bukna kawngah te hian harsatna kan nei reng reng lo a ni. Amaherawhchu ram tam takah hian zalen takin Pathian thu hi a awih theih lo a, zalen takin a inkhawm theih lo a, zalen takin Bible a chhiar theih lo a, khatiang hun kha lo thleng ta se, kan rinei fian awm ta se, eng ang nge kan nih ang? Tunah ngei pawh khan han infiah ta la, Lalpan ti lo tura a duh che kha a, kan re thei em alawm a, a awlsam em alawm a, min min hmu dawn hleinem tih avang mai mai khan Pathian thu i lo awih lo tawh thin em? Khatiang anih chuan a dik dawn miah lo a ni. Ringtu chak leh rinna lam mi chak lanna Pakhata chu Pathian thu awih a harsat hun pawha Pathian thu awih tlat hi a ni. Awle, heti lai hianin ringtu rinna kawnga mi chak a nih leh nih loh tehna tur atana pawimawh deuh mai chu FSC ah khan kan hmu a, FSC Bungli chang 33 naah khan heti hian kan hmu a, Tin, inkhawngaih tawna leinat a neiin awm ula, Pathian Krist. Pathianin Krista a ngaidam cheu ang bawkin in ngaidam tawn rawh u, a ti. Pathian ringtu dik tak chu midang ngaihdamna kawngah ke a pen chak thin a, midangte a ngaidam thei thin a ni. Josefa nunah khan kha kha kan hmu leh pek a. Josefa kha a unaute khan an phatsan a ni satliah mai lo a, khuarkhuramah an thlak a, tin Salah an hralh bawk a, a hnuah khan Joseph Josepha khan thuneihna a rawn chang ve ta a, he tilai a unaute rorel sak theiin an awm takah khan ih a unaute laka phuba lakna lam reng reng kha hawi lo a, ngaihdamna rilru kha a pu zawk a ni. Mi tam tak chuanin. Dinhmun tha kan han chan ve chiah hian midangte laka rilru tha te, rilru dik te put kan harsa thin. A bik takin mi lo ti duh dah tawh tu te, tin ih kan re theih laia mi lo hmusit tawh tu te laka phuba han lak hram te hi kan chak thin a ni. Amaherawhchu Josefa ve thung erawh kha chuanin phuba lak lam ai chuan a unaute nen inrem leh kha a duh em em zawk a ni. Chuvang chuan Josefa kha rinna kawnga mi chak a ni kan ti thei awm e. Chutiang bawk chuan ang pawh. Mi thenkhat ngaihdam harsa tih em em i nei em? Kan nei vek ang. Kei ngei pawhin ka nei tho. Amer chu khatiang hunah khan Lalpa hnenah hian tawngtai ila. Pathian hianin ngaihdamna rilru hi mihringte hian a rawn dah ve thei a ni. Heti laiah hianin Josefa tawngkam kha Genesis ah khan kan hmu a, Genesis bung 50 chang 20 na khan, Nangni zawngin ka chungah thil sual tih in rilruk a, nimahsela Pathian chuan vawiin vawiin ang hian mi tam tak nungdama chhanhimna tura thil tha chantir a rilruk lo ni zawk si a, chutichuan hlau suh u, nangmahni leh in fanu te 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 nen ka chhawm zel ang che u a ti a, chutichuan a thlamuana tawngkam tha takin a be hlawm a. Khati lai khan Josefa khan a unaute kha ah a ti duh dah lo a, phuba a la lo mai a ni lo a, a tawng thlamuan, a tawng thlamuan dan lah kha a mawi em em mai a. Lalpan hemi hun atan hian min lo ruat lawk a ni, hei chu Lalpa program zawk a ni, a ti daih mai a ni. A nih leh kan tawrhna te, tute mawina kan chunga hlei an lo len tawhna te hi Lalpa program leh thil ropui zawk a lo thlen theihna tur atana ih Lalpan a reu a ruahman a ni tih hi kan pawm thei em? Awle. Ngaihdamna hi mi chak lo te ziah a ni lo a, thlarau lam mi chak tan lo chuan midangte ngaihdam hi thil harsa tak a ni. Amaherawh chu thlarau lam mi chak te tan erawh chuan ngaihdam hi thil harsa a ni lo. Ngaihdam kha anni chuanin lawmna an ngai zawk thin a ni. Hei. Rilrua khakna te, midang laka rilru tha lo kan put ang chi, vawn reng ang chi te hi a nihna takah chuan mi chak lo zia zawk a ni a. Mi chak bak hian midang a ngaidam thei lo. Chuvang chuan thlarau lam mi chak kan nih chuan kan chunga thil tisual te, min ti duh dah tu te, min rel chhe tu te ngaihdam hi kan tih tur a ni tih hawh u i hre thar leh teng u. Tin, rinna lama mi chak kan tih te hi chuan Isua Krista in midangte a ngaidam a, a hmangaih ang bawk hian midangte hmangaihna kawngah ke an pen chak thin a ni. Zona bung 13 ah khanin heti hian kan hmu a, helai Bible chang hi pawimawh ka ti em em mai a, Zona bung 13 chang 35 na kha a ni a, ti hian a ziak a ni. In hmangaih, in inhmangaih chuan mi zawng zawngin ka zirtir te in ni tih chu miah chuan an hria ang, a ti a, a ti. In inhmangaih tlan chuan mi ten ka zirtir te in ni tih an hria ang, a ti. Tah chiah khan rinna lama mi chak, Kristian chak, Pathian hretu dik tak chuan midangte a ngaidam mai ni lovin midangte kha a va hmangaih thin a ni. Chu miah chuan ka. Eng nge ni, keimah zuitu, keimah ringtute in ni tih midangten an hria ang, Isua Krista ngei khan a ti a ni. Chuvang chuanin Isua Krista khan a zirtirte ke a zilh hmang khan a hmangaihzia leh an lakah khan a tlawmzia, a inngaihtlawmzia kha a lo lantir tawh a. A nihna takah chuan hmangaihna hi inngaihtlawmnaah hian a lang fiah ber a. Kan bula awmte laka kan chapo ar mai, kan nupui pasalte laka kan chapo ar mai hi chuan Kan lo hmangaih tawk lo hi a lo ni thin a, chuvang chuan hmangaihna lan chhuahna dik tak chu tlawmnaah hian a ni thin a ni. Isua Krista ngei khan a zirtirte ke sil hmangin kha kha a lo lantir tawh a, a nih leh engtin nge nangmah ah ti tha ngai thei reng reng lo tur te, nangmah pui ve ngai reng reng lo tur te, An laka hlawkna i tel ngai reng reng loh tur te lakah hian rilru i lo put thin le. Hmangaihna dik tak chu min ru let ve thei ngai reng reng lo tur te laka hmangaihna lantir hi ni. Isua Krista khan a hre chiang khawp mai. Mihring te hian kan ru let ngai dawn lo tih a hre chiang khawp. Amaherawh chu hmangaihna kha a lo lantir tawh a. Chu chu keini Kristian te pawhin a hmangaihna kan lantir tur dan tur chu ni ta a ni. Min ru let thei tur te, min duhsak ve thei tur te laka that chhuah hi chu har lo. Bible pawh khan tinge tikah Farisai te leh chhiahkhawntu misual te pawhin khang te chu an ti ve thei lawm. Enge khang nangmahni laka tha te chungah chauh in that khan enge hnem hnan awm a lo ti hial a nih kha. Chuvang chuan Kristian chak rinna lama mi chak te chuan midangte hmangaihna kawngah ke an pen chak thin a ni tih kha kan theihnghilh loh a tha awm e. Tin, a rinna lama mi chak kan tih te hi chu aah. A changa ri phut phut, a changa so sang em em mahse a changa zawi leh mai thin kan tih ang hi an ni chiah lo a. Timothea pahnihna bungli chang sarihah khanin Timothea hian tirhkoh pawl lehkha thawn pahnihna ah khan bungli chang sarihah khan heti hianin Tirhkoh pawla tawngkam kha kan hmu a. Intihsiakna tha chu ka bei zo tawh a, ka tlansiak kawng ka hlen tawh a, Rinu chu ka vawng reng tawh a ni a ti. Intlansiakna chu ka hlen tawh a ti. I have finished the race. Chumi awmzia chu kha intlansiakna kawng a zawh kha a zo tawh a ni tih kha tirhkoh pawla khan Timothea hnenah khan a hrilh a. Rina lama mi chak te hi chuanin Intihsiakna leh intlansiakna he ringtu nih in zin kawngah hian a tawp thlen ngei ngei an tum ri, a tawp thleng zo lo te hi chu mi chak a ni thei lo ni. Petera kha mi chak a ni lo tep, a ri phut phut a, huai a inti em em mai thei a inti em em, amah chu fiahna a rawn thlen khan a ding zo ta lo a, amah chu Lalpa in lam let in a tawpah chuan rinna lama mi chak a rawn ni thei ta a ni. Tirhkoh Paul hi chuan Timothea hnenah khan engtin nge tih, Intihsiakna chu ka bei zo tawh a, intlanchhiakna chu ka bei zo tawh a, a ti a ni. Tirhkoh Paula khan aah a rinna avang leh chanchin tha a puan thin avang khan tih duh dah te, nun harsa te, tin chu bakah tan ina tan te aah eng nge ni Vuak te tih duh dah engkim mai kha a tuar vek a ni. Mahse khati chung khan a rinna kha a bansan lo va, a vawng reng a rinna kha. A rinna khan a awm reng a, chuvang chuanin amah pawh khan intlanchhiakna chu ka bei zo tawh a ni a ti. Khalai tanin a tan lai khan a chhuak tawh dawn lo tih kha a pawla khan a hre chiang em em a. Chuvang chuan kha intihsiakna kha a tan bei leh tur chu a awm tawh lo tih a hre chiang a ni. Hei. Rinna lam mi chak nihna hi mul tan that ringawt hi a ni lo, a finishing line kan thleng em, a tawp kan thleng em tih hi a ni. Chu chu a pawimawh em em a, vawiin Kristian te pawhin kan hriat atan tha em em mai chu. A tawp kan thleng dawn em, van thleng hian, kai thleng hian kan rinawm dawn em tih lai hi a pawimawh em em lai chu a ni. Kristian chak nihna hi rinna a ni a, thei ve intihna chapona tlangah a ni lo. Chu ai chuan Pathian rinna a ni. Tin, Kristian chak nihna lanna chu chhuan lam han siam kual vel ni loin Lalpa thu chu ka awi ang tihna khan a awm a. Tin, huatna te midang chunga hleilenna lam ni lovin midangte hmangaihna ah khan he Kristian chak rinna lami chak kan nih leh nih loh fiahna hi a awm zawk a ni. Tin, awlsamna hmunah te, ralmuahna hmunah te ni lovin a ral titna hmunah te, hrehawm kan tawrhna hmunah te Kristian rinna lama mi chak chu a lang chhuak thin a ni. Philippi Mungli chang 13 ah khan min ti chaktu Krista ah chuan engkim ka ti thei tih kha kan hmu a. Chuvang chuan ringtu te hi tunah rih chuan kan la chak phut phut lo a ni mai thei e. Mahse Philippi-a khati laia eng nge ni thutiam kan hmuh ang khan min ti chaktu Lalpa ah chuan engkim ka ti thei tih kha vawng ila. Lalpa ah chuan engkim kan ti thei a ni. Min ti chaktu Lalpa ah chuan A tawp thleng thei turin min ti chak thei a, intlansiakna kan beih laiin vui lo turin min siam thei a, chapo lo tur te leh midangte laka that chhuah tur tein kan nun hi a vawng thei ni tih hi theihnghilh lo ila. Chuti chuan intlansiakna tha beitu kan ni anga, chu intlansiakna tha kan beihnaah chuan tirhkoh pawl ang khan kei chuan ka bei zo tawh a, rinnaah chuan ka awm reng a ni, kan la ti thei dawn a ni. Awle, he Kristian intlansiakna, he Kristian ringtu, Innihna kawngah hian chak phut phut lo mai hawh u, a tawp thlen hram i tum teng u. Lalpan mal min sawm vek rawh se. Amen.